Chibai ule, vawiin hi nikir thla ni 24 thawh leh ni a ni a, vawiinah hian kan thianpa Pu Zomuana an naute dam lo ngar ngar mai a, a hnuhpui thlo hlei thei lovin damdawiin an awm a, thian hoin an pui dawn a, thian ho tih ila chhungkhat hnai vai thleng te pawh a niang chu hei hian lo a ni a, hetah hian an feh khawm a ni a, kan va tlawh zuai dawn a ni, ani hi naute. Damlo khang lang mai a, pawi khawp mai a, thian hnai te leh chhungkhat laina mi 20 vel ni turah ka ngai a, ral khat atanga hmuh danin tiang vel chuan an han thlawhpui zuai dawn a ni a, an zo hman pawhin a rinawm kan han tlawh ang e. Umm chuan hei hi Opuitei thlam kha a ni a, Opuitei hi Kodintei u a ni a, Kodintei te tih leh pangpar tih hi a inhmeh em em mai a, hei an ni pawh an sap pangpar a lo par leh chuai tawh mai a, a engin a rawn pawlh zeuh khu ti mawi leh zual a ni, heta hi an sap pangpar ho par hi thla kan lak sak leh zuai ang e, an chul pawh kha mawi tawh a ni, an chul te pawh pangpar hlir in a khat a, tian an thlenna apiangah hian pangpar chi hi hnut chhiah rawt mai a ni, ni unau ho hi chu pangpar lawmi te an nia. Marawh chu mipa hi lawm vak lo nge ni pasal neih lampang hian tum lem lo va, pangpar hian pasal a ni mai, ko Dintei te ko Zualtei te ho pasal a ni mai hei, heng hi Opuitei thlam kawt ami te a nih hi hei hi Kopuitei thlam a nia, Kopuitei hi hei thlai nei tha dawn khawp mai hei, a thlam bawm te pawh an zam dum dum tawh mai. Nakinah chul a nih hunah hian phih thla leng a, changkhan ha ho kha kan la leng a, chutiang vel tur chu a ni. Hei vaimim te hi nei hrawm hraw tawh a nia. Kan mai an bai tur pawh tam an no tha mai si heng phei chu a nei tu pa ang zuar a ni mai hei sei tha lutuk hei kan nula a nia vawiin chu kan dik a ni mai rawh se diki awm si lo a kan dika mai an sik lai dika a nih hi dika khawbel. A ni Diki awm si lova tian a mai an sihpui hi lar pui ve thei em aw Diki kha chu lar pui mai a mai an hik vel kha Yeah nula nula hnah khat mi 20 sawmpakuan bunga 20 ni khat 21 an fe ni hei chauh hi kan hmeh dawn lo nia nia tah pawh la awm a mai an tho chuan tan arsa chhuang bawk a ni hluah mai a ni hei uaime no uaime no kan ti kher zel a uaime ta tih te a ni kher lo a nia heta lo nei tunu lo awm a damdawiin an awm laiin doctor te nurse te an lo fel viau mai a ih a bye bye duh a aw han bye bye teh doctor zama te leh nurse ho serchhip ami aw serchhip ami te ho chungah kan lawm em em a aw Vaiin ka lo bai bai duh chauh a, chuan a bik takin aw Vanlalhruaia Serchhip a mite leh Seni te kan awmpui te kan lo chhuak tawh dam takin chu chu ka lo hrilh duh chauh a, Doctor Zama te chungah kan lawm a kan bai bai chauh a ni. Awle awle e Doctor Zama nakinah fang hma kan rawn thawn ang che, hei fang hma an ngah em em mai a ni, fang hma te behlawi te ka rawn thawn dawn chauh a nia, hei hi u chhi a ni a, enge ih. Nuih thang tih tur nge nuai thang tih tur? Nuai thang. Nuai thang maw? Aw. Nga tinge nuih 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 thang i tih zel si? Ka ti lo. I ti niang. Nga tinge par hma bik em em chhan i lo ami khi? E ka kut hi rang ve hrim hrim a maw? E pangpar in i kut a rang. E thil dang a rang em? Rang kha ve. Thil dang ah pawh rang phian a nih chu. Han tih tel deuh hlek khi chu a deuh deuh. Hei aw. Tho si tam lutuk a mei zel zuk hi ngai a ni. Heta pawh u chhi tho u chhi pakhat zawk u chhi e fang hma lo i khawi maw han ei siah siah dah tikhan hei engtiat nge a tawk em i tuai na lian em Hello. Thawkhat e. Khawbel chanchin sawi mai mai te kha maw an ngaithla thei em em mai dawn a. A nu nia kum khat la chan ve vel. Umm helaiah hian tui lo luang kar kar mai a a van tui dawn em hei hi hian kumin chu luang tawh tur a ngai ila kar kar mai a freshing lutuk hei. Fresh water hei hi fiara tui fiara tui thiang te luang del del. E hei Madini pawh Madini niin ka hre reng a ni hei e ni chhun sen sa hnuaia. Ni chhun sen sa laia Thlanvawng siah thing hnuaia Tinkim dawnin Thlanvawng siah thing hnuaia Mai maw kan chan Sachang tha ziah Tawngtaw par a. Cartoon ang si. Cartoon ang ma to. Tu maw cartoon ang. Kan vera kal duh vel e tin vel e. Ha? A plate kha chuan a hriam a maw an ti vek hmeichhia chuan chem kawm hi chu an ti tle var mai a hmeichhia chuan a hriam lutuk an ti mai ania hei hi nuha reng a kha a ni a nuha leh dawn hnai tawh em ha dawn hrih lo mi kan kohhran ah pawh khian an awm a bawi a khi father lo kal piak e nuha an ti a. Aw hmanah kan chawl zo chiah hei le bung leh dawn a chawfak la hun lo deuh a hun tha an tha hnem riau mai a garlic te pawh an awm nual a ni aw whitening tak tak te he vana t-shirt va hu vaimim keu dan dan mai a eh hu hu Garlic ka pan chat mai dawn ni ka thak ta riau mai a hei vaimim kung te pawh hi a zem nasa lutuk hei hei an khawi thlam tuk vaimim hi hei a biggest tawh si a hei vaimim hi hei hei te mahse hei a zam hneh riau mai a a zem hneh riau mai a tukhulah khan garlic ho an awm a. He a intlar a intlar thui tham e he kan garlic lo an awm a pawisa te ding hlawm riau mai kan garlic te hi a nei tunu hu tang riau mai a hu hu chawlh pawh chawlh rei phal miah lo mai e hu vaimim a chhan chhuak e an vaimim te hi a zem nasa si a hei hra kawng vel hian an khawngaih thlak awm riau mai a. Engtin emaw kan tih dawn ni. Kan pil hmawk hmawk mai. Kan pil pawk pawk mai. Aw. Emaw an an mawng lam atangin kan lak sak ang e. Kan garden te khi khi an khaling hlawm riau mai a. Ha. Mum ber. Hei a biggest hlawm khawp. Hei a khi chu chak hle mai a. Khi Madini hi. A fitness lutuk hei khi khi te pawt per ur ur mai khi hrui pawh pawt chhum hmiah hmiah mai a hi chak lutuk hei ai a bidil su te hi a biggest lutuk hei han en a khi a parh hak mai khi te e mawi pawh fitness khawp mai khi an va biggest zun ve lai kan garden te pahnih hi an hei an vu me zun lutuk khi han en ula hei khi hei te ning dun siam a khi te khi te e a ziam dawn khawp mai kan garden te hi an biggest tha hlawm sia an tawih har hlawm sia e hi zo a pawh tang khawp mai vawiin chu nu hah tawh lo nih ka ring a. Kan lo rawng te pen nu hah ziah mai a hi an fitness hlawm khawp mai hei hei an pawsi te hi mawi hlawm a ni aw hei an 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 varak an varak mawng zeih hlawm mai te. A intlar hnem khawi buh pawh a tha hei vaimim pawh an tha hei vaimim pawh hi an kung hi a high class riau mai a vaimim kung hi khi khi khita a ni khi aaa hei chu hei eh eh khawi aw tawkpui suak mal khai a eu khu mahni chu identity card tawngkam identity card hi nei tha thei lutuk mal khai an ti deuh ngei a pahnih pahnih chu ih lala chuanin ih chu khai in ti leng a he hei mahni pawh hi big gas riau mai a hman kum atang tawh khan hei hei ke sawmkua leh panga ngawt a ni hei hi mahni hi nachinah a thutna ka lo tihfai sak ve a buh hei hi thut lo chiah chiang ka ti kha a rawn thut pha daih mai a aw zau riau mai a hei en han en reng hian e hei camera screen pawh hi khat vek mai hei a mawng bawr ringawt ah hian hei a leng meuh lo a ni hei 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 eee hei hei MC leh chuan an va in biggest hleih ve a hei han en ula an mawng hi a in smalling hleih lutuk. Pakhat hi panar sia pakhat hi vum e sia enge awm zia an ei chin ang reng awm tho sia mangbuh mangbuh thar lam an ei dun ve ve tho sia enge awm zia khu hmalam ringawt i dah an tia khu aw hnung lam ringawt i dah an tia hmalam pawh vum e vek tho khu a tan khawp mai hei an hlo thlawh hi. Hei a a a biggest hlawm riau mai an hlo thawi hi khu hei remi pawh an tha khi thawmhnaw bak te khi khi a khi rul tu ha vel a lo in vial ngal ang tih chu hlauhawm khawp mai hmapa khi a ziam khawp mai hei vemim chhawl pawh hei an an retining zeih mai hei hei chu a he vaimim chu a ei tur a va tlem hmel ve hei a ei tur a tle a pi ha bek pawh a ni lo hei ei tur a tlem khawp mai a a lei pawh hei awl ai viau lo e vaimim pawh an tha chhan chhuah vat vat an ngai ni hi. Um. Ei ha tro SP. Namu siam khoi kal che. Vai mim. Mim pui. Ani. Engah te hi suih nghal daih. Umm hei chatrawni ka hre lo e a chho la chho lo ang an thlam ah kal hei tui dawn nia hei ka vaimim tur hei pawh hei kan lo dah hring aw. Kumin a vaimim ei vawi khatna tur a ni. Mahse a tui dawn lutuk a no. La ei tlem bik e. Umm. Kumin chu ka la ei lo. An tui dawn em. Kha. Chap mai na. Umm chhuat dai hang te khan ti thin a. Tun hma kha chuan. Mim dai hawk an tia lo. E. Mi. Chuan i ei dawn lo a. A hang thei E mim dai hang an tia maw? Mim dai hang an tia chhuat an vawm pawp mai zir hang ka hria. E. Thei aw kan tiang aw. Tian an tia mim dai hang an tia lo. E. Tikhan chhuat bar kha hru ta hang ta dup mai ni maw? A bal. An tawp. Hriat ṭhelh thei sia. Saltuk saltuk saltuk. Ehe hei wow. Tui hnai sia. A va lianing ve. A tuai hi tui ber mai a. La ah pawh fanghma tuai tir te chhawl min thuai. La chang lo mah selangin a chi ah tal dah ka nuam e a ro ti a ni. Ngai hlu em em mai a ni. Ehe changtunu pawh lo inbual e. Aw a sexy lai kan ti lang hman lo chiah chiah. Aw ya ya ehe. Ehe nuha pa pawh lo inphelh sexy e. Aw a variety in a nuha a ni. Eh eh khi tak hi khi. Nei mial em group an ni an ni ho hi. Nei mial em group an ni. Kan ti lang dawn. Hei nei mial em leader a nia. Nei mial em nei mial em group kha i lo i lo hmu em ni zanah khan. E chaw fun pawh a tam e. Emaw din te mai te aw ti hian sei deuh in phang kha kha zawm zel Hnuk thlang leh hret la. Aw hnuk thlang leh hret la ni tlai a zau a tih dan tak Leika pawh a daih a. te nen ho khan Lo zawh lo zawh te ni rawt alawm lo zawh pate i thlam hi lian hrim hrim a i bulah i bulah a awm reng a. A hmasa pawl an awm char char mai a umm hei hi Pu Modi-a a ni Pu Modi-a fans te an nia. Hei te pawh a reng ngai tawh lo e. Hei te pawh a reng ngai tawh lo e. Lian vak a hei. A dang nen chuan in thau tak a nin dah dun chin ang aw. A naute ni awm a ni hei tuthlawh dang hi chu naute ni awm a ni e khawma e phir a phir thuak a nih hi hei fanghma phir fanghma phir hi chu a common lo khawp mai hai tian pahnih nen tuma pakhat chauh a lo ni ta a nih hi an inzawm nei pan te a ni hei hmeichhe ei chi loh a ni hi. Hmeichhia nei chuan phir an nei duh an ti mipa ei chi a ni. Umm hei hi sai a ni a tiang hi hei tam thei khawp mai heng lai chuan hmun thenkhat ah chuan vang viau leh zel bawk a sai hi tha khawp mai a sai hi pile damdawi ah an hmang a an nuai sawm nawk nawk a an hnawh tawn tawn mai zel a. Tin thekah te leh ring uam kan tih angah te pawh hian a nuai sawm hi an tat a, a ngeih em em e an ti a ni. Hei hi sai an ti a ni. Hei an en chiang ula in bul hnai vel te pawh la awm ve in ka ring S C I E sai. Hei haw pahin helai fang hmai ka lo dawn a pakhat i than a lawm tur marawh chu lian tawh hlawm riau mai a te reuh te ka duh sia a tuai te reuh te hei fang hma tam tawh hi tawk lek ang a ka ipte leng tawk lek hi ka duh sia hei. Ipte hran hi ka ak lo hemi chi ka ak a tah hian ka dah mai dawn a ni tih hian kawl tha rei rawi khawp mai umm tawk vel viau e hei zam nasa lutuk a rah hnem khawp mai hetlai fanghma pawh hi ka haw chho tep a hei khaw dur tawh lutuk a haw mek a ni e awle hei. Ka haw san ta mai a chawfak khamin a chhan chu pipu ten an lo sawi thin a, Lal hu hang zawng a na e an lo ti thin a, khatiang deuh kha ania hei ka hu hangah an buai tlat mai a, an thlo hlei thei lova, thil dang ringawt an buaipui avangin an thlawh tam theih loh ka hlau sia hei ka haw san ta a, an zo hman turah pawh kan ngai a ni. Tichuanin kan video te min lo thlir sak thin avangin lawmthu kan sawi a. Lo thlir zel dawn nia, hei mawi tawh nia lo te pawh. Zavaiin bye bye u le.